chu a ni a. Kei chu politic party ah ka awm lo va, Congress ka ni lo va, mnf ka ni lo va, tu party mah ka ni lo va. A ti tha piang kha kan lawm a ni mai a, hei hi kan lawm em a ni. A ni e aw. A ni leh ka pu tuna hetiang anga maw kan Chief Minister te kan Home Minister tena hma an han la hi i a Pathian ruat a ni, Pathianin a hun taka a ti a ni tih hi enge ni a pawm thei em? Nge pawm thei e. A hma kha chuan Pu Zoramthanga te pawh nikumah te chuan kan dem nuai nuai mai a. A, eng engkim hlau kan ti a. Aw kan ti a. Tin, vai sipai kha an hlau pawh ni chuang lo va. Aw. An awm danah hian vai sipai an hlau ni lo va. Mizo hi Silchar-in min hrek anga ei kan tla cham anga. Mizoram mipui kan ti nal e tum palh ange tih an hlau ni ber hian a lang a. Ngun takin thil an ngaihtuah Aw, avang. Mahse chu chu Mizo mipuiin kan lo hlau deuh si lo va. Aw. Chumi an man ve tlat mai a. Aw. Heti an tih hi chu Pathian hnathawh hei kan an duh dan ang a tawlh zel sela Pu Rama te an duh dan ang zel chuan Vairengte Sangzakua 33 eng lova Vairengte In ban chumi in pawh ka chhinchhiah vek a, chumi in ban hnuaiah chuan kan ram an rawn ti a ni. Tuna lak min rawn tum dan, an Chief Minister in tuna rem beih dan chiah kha, tuna TV ah pawh hian ka en a Chief Minister hian sawi kha, Sangzakua 33 border chungchang thu kha a rawn sawi nalh mai ang chutiang chuan Vairengte engemaw zat kha Assam in an nei mai dawn a. Assam in neih an tum a. Kan tawlh zel chuan chu tak ka chu tun tumah Pu Raman leh kan Home Minister chet fuh em em mai na hi a ni a. Chu chu. Hei hi Pathian hriattirna a ni. A ni la tuk ang. Niang maw? A ni la tuk ang. Pathianin a hruai a ni he sawrkar hi chu. Tirhkohte thil tih bung 17 ah. Pathianin hnam tinte a din a, an awmna tur ram te a pe a. An intihbuai lohna turin ramri te siam sak a ni, a ti thlap a ni. Chu chu a ni a, tin, hotu deuh hlek thian a lo nei ve a, chu chu a va be thin a, ka pa hian a ti tlat mai si a, a lo kal hi chu engti zawng mah hian ka phal dawn lo va, Covid avang hian. Umm, kan bawk chu lo ti ula, kan rawn ti mai ang. A tul zat ta kha a ni mai lo mi? Tul zat kha a ni e. Aw, a van ropui ve aw. Chumi, chumi sipai Sate thian pawh chuan Sate kan ti mai mai a, vawk khat hian min daih dawn tawh lo. An lo thleng belh zel a sipai hi. Tunah an IGP hovin kan thu khawm a ni tawh mai a. I pa hi hmuh an chak lutuk a kan IGP ho te pawhin ram hi va vei va mawle te te an ti a tih te kha a rawn sawi a. Sate chuanin a ka pa vei zawng a ni tlat ta a vawk zat lam kha chu ngaihtuah duh suh. Aw khatah chuan enge ni no problem a ni ta. Ka pa duh zawng kha tih kan tum mai a ni a lo ti ve a maw. A van ropui ve. Chu chu a ni a. Tichuan a ni lawk thla thar ni khat atangin vawk talh an phal ang a, ni hniah an zawng ang. Vawk tunah an zawng mek a, talh kha an phal ta a. Vairengte hian vawk 300 chuang kan nei a ti. Midang pawh hi talh duh kha an tam a, tawhin a, ei te pawh an lo harsa ve tawh a niang. An tam a, lei tur kha chuan awm ve in an ring si a. Kan tal tura kha chu khawtlang an lawm a, kan phal kha an ti a maw? Mahse kha kha ka pu an phal nasa na kha chu nang kha chu sumdawnna ni lovin. Keimah kha ni deuh ber. Aw. Aw. Tichuan i khatia tal nangma zara tal an phal khan a vaireng te ah pawh khan tal an phal sak tawh dawn tihna a va ang. Vaireng te khua zawng zawng khat vawk a tal khan phal sak dawn a ni. A van lawmawm ve nangma zara. Aw aw chu chu a khua pawh an lawm a. Aw. Chuan kan vawk kan tang thei dawn a ni. Tunah hian engmah ei zawnna nei lo va. A dik. Variant te ho khi. Khutah khan i confine tawp mai kha nia. Vawk an tang chuan pawisa tlem tlem te pawh an lo nei ve dawn a. Vawk khen ngah se maw? An VCP in min hrilh dan chuan. Tikhan a ni leh ka pu vawk kha i han tum tang a. Aw. Kan sipai te khung kan mi huaisen te khu ni sawi ang khan hmun hrang hrangah khan an awm siang a. Motor in an sem ang. E e. An chhum vek ang a. Aw. Ka sawi dan anga an tih chuan Vairengte chu khawte deuh mah ni sela changkang tak an ni a. Ka lo A pek a pek na kan ram atan chu chutah chuanin in te pawh min rawn sak sak teuh tawh a, chu chu chhuh ila kan ram chin a khi humhal ta ila an ti a, a tawk hle vek vek chuan ka hria keimah mi mal thuruk mai mai ah chuan Vairengte ngaihdan kha ka pawm em em mai a ni. Nang chu maw mi thiam in nia, mi lar in nia, chhunhnu tam tak in nei a, in ngaihdan hi Mipui vantlang pawhin i hetia eng nge niang intellectual circle ah pawh in ngaihdan hi chu a dik a ni. Tah chu ka zawh leh duh lawk che chu ka pu i Pu Zoramthanga te kha i tawlh lo tura huaisenna an nei thar thut mai a kan ti dawn nge ni? Khalai tak mai a kha a mi lawmawm i han ti em em Hei chu a chu. Mizo hnam hian Israel in Pathian hnam thlan kan ni an ti a. Keini erawh chuan Mizo te hi Pathian zawn chhuah zawn chhuah aw kan in ti ve thung a, hnam thlan ni lovin Pathian zawn chhuah hnam kan ni kan ti a. Kan ram humhim ngam lo thin An humhim ngam tura huaisenna nei thut chu an mahni ni lo, Pathian chu ni chiang a ni tih hi ka pawm dan a ni a. Tin, an fin fel viau va, tunhma an tih dan anga sipai te withdraw leh mai mai a, An kalsan ramruak te chu min rawn ti leh mai dawn a. Ramruak ni lova khatia te border khi develop na tura rilru nghet an neih phawt chuan kum sawm hian sawrkar ka ring em em a ni. Tunah khuanin development pawh a kal nasa hle mai a. Chumi avangin politician ka ni ve si lova, nih pawh ka duh tawh lova, ka ni ngai lo bawk ang a. Mahse He thil tha tak kan hotuten a an tih hi chu Pathian in a tih tir a ni an tih ka pawmna hi khawvela ka tlang au chhuahna a ni ve mai. A lawmawm lutuk aw. Chuvang chuan khulaia kan Mizo sipai zawng zawng te kha ruai i han thleh sak dawn ta kha a ni a. Ka pi i I pawmpui em? Pawmpui. Rilru takin. Ka aiin a phur zawk a lo. Chuti maw? Kan pahnih pahnih kal kan tum leh mahse hei covid avangin a lo in si lo a. In kum a tam tawh se in kal lo ang an ti tlat a. Chuvangin Tunah hian kal loh kha kan tunah hian covid hi chu nalsa lo sela chu Sate hovin ka fate ho zawng kan chhungte kan tute zawng zawng nen kan va kal ang a. Ka va tawngtai ang a. Tunah hian ramri a inche tha thut ta mai a. Umm, mnf hi. Mnf hi. Aw. Pu Zoramthanga hi hlauthawng chung chungin a che tha tlat a. Umm. Tin, Chama te pawh hlauthawng chung chungin an che tha a. Umm. Tuna ramria inbeinna ah hian ka beisei dan ang in ni lo hrim hrim a, in tlawm thak dawn emaw ka ti a, marawh chu an rawn che tha ta tlat mai a, Lalthanhawla hunah kan tlawm reng a, MZP te danga a vua a, a vuak tir a. Silai te puak a, tiraw a sam silai te. Eng emaw ania, Zoramthanga hunah hian zahpui awm takin a awm tho va. Rei tak kha. Aw, rei tak kha. Hetia an ti thut mai hi ngaihtuah dan ka nei a, tuna Hi an inkap e an han tih ah khan kap an tih rual khan Mizo Kristian zawng zawng hi kan tawngtai a ni. Tawngtai mup mup mai a, kan hneh chiang lutuk a. Hei hi Pathian kut thlakna niin ka hria. Ram hruaitute kal tlangin tiraw? Aw. Kha kha Pathian hnehna a ni a, chu chu kan chang a. Ka rin dan tak chuanin hemi hi a hman thiam chuan kum sawmhin lal dawn chiang a ni. Lal ang maw? Aw. A ramri chu Mizo zawng zawng hian kan ngai pawimawh a ni. A nih leh lawk ka pu maw? Ramri buaina kan ti leh thin a. Kei ka lo thlir leh mi tam tak thlirah chuan ramri buaina ni lovin Assam hian kan ram chhungah hian buaina an rawn siam zawk hi a ni tlat a. A kha kha chu a sawifiah dan chi hrang hrang kha a ni mai a. Chuan a nih leh kan rawn zawh duh ber chu tunah hian khulaia Kan ram chhantu sipai te leh eng nge ni a civil te pawh i huap em? Vawk a talh sak dawn tih kha kan hria a, kha kha nia kan han hriat chhan engtin nge i. Ka tih chhan ber chu vawk talh kha a pahnihna a ni a. Aw. Va kala sipai ho tana tawngtai ka duh a. Khutah a hmunah khan maw? Nia, aw. Hei sai chhi chhuah ka kal a, Burma border ah ka kal a, tumah in an ngaihsak loh kha a ni a. Tichuan khu lamah. A zeia kha Burma border a awm a kha, ka pu ka awmna hi thi mai thei a ni. Malmi sawm teh a ti a, Colonel Sap kha a ni a, Malsawm tawngtaina kha kan pe a, Pastor in a min tawngtai sak hnu khan thi hi ka hlau tawh lo reng reng a tih hi WhatsApp ah a rawn post thin a, tin Mizo va kal tawh hi a lo hrilh deuh zel a ni. Tichuan maw a tah chuan ka pu ka lo pawt chat leh lawk. Khatiang khan i vang khu lamah khan tawngtai khan i kal thei ta si lo. Tawngtai kal ka duh a, tin tawngtai a ka va kal chuan an chawhmeh tur vawk ka va pe teh ang ka ti a. Chu chu ka fate pawhin a tha alawm an ti a. Amaherawhchu VCP kha kan bia a. I khawi vai rei te VCP maw? Aw. Covid hi a leng nasa hle mai a, sipai pawh hi 40 lai an kai a, tiangin civil pawh hi kan kai a, kei pawh hi Covid ka kai a. Amaherawhchu Covid hi kan ngaihtuah hman lo a ni mai a. Nangmah thu thu le a ti a. Aw. Tikhan a VCP khan WhatsApp ah lo theh darh chiam mai a ni. Aw. Tikhan a darh chum chum mai a. Chuan First Battalion MAP Commandant kha ka va bia a. Aw. Amah zawk khanin Thanliana hnenah kan upa hnenah Pu Kila hian vawk talh a ti deuh a, a ti tak tak nge tak tak lo, a thang nasa mai sia mi rawn hrilh teh se a ti a, ka va phone a, ka ti tak tak alawm, rawn talh dawn a, ka tawngtai sak kha chu kan harsa ang, kan awm darh nasa lutuk a a ti a, harsa lovang. Hotu pathum velin awm chuan ka tawngtai anga sipai ah luang a luang thlang vek dawn alawm. Jerusalem biakinn ah chuan lui te pahnih pali a rawn luang a tikhan Israel hnam zawng zawng kha luan chhuak vek ang kha nia tawngtai An commandant hi. Pathian kha chuan engkim kha a ti thei a, an hotu. Keini chu tawngtai ngai power lampang ngaihtuah chi kha kan ni a. Aw aw dik chiah e tichuan. An lawm an lawm khawp mai a. Aw. Chuan Vairengte VC kha an committee ta. Aw. Vawk talh khian khap a. Ukil ah hian vawk tal a duh tlat sia, upa tawh sia, zahawm bawk sia. Hmun dangah a zawngin kan kal hman si lo, hei kan buai dan hei te nia. Vawk tal hi i phal mai ang u, a hri pawh a awm loin a lang bawk sia. An ti a, an lo phal ta a. Tahrik ni khat atangin vawk talh kan phal ang a, ni hniah a vawk hi kan zawm sak ang a. August maw thla thar, thla thar maw? Chuan thawh tan a nih chu. Thawh tanah hian sipai ho ei tur chu kan pe mai ang chu an lo ti a. Chuan Commandant kha ka va phone a, i han ti ngawt a kan tam tawh nasa mai sia, vawk khat hian min daih dawn tawh miah lei nen a ti a, a vawk khat leh a vawk hnih lam kan sawi leh na chaw kan siam mai dawn chu a nia, hnam sipai in ni a, tuta mah in nih lova zip Mizo sipai in ni a, tunah hian hnehna in chang a. Tin, kan mla sawrkar hi kan rin loh deuhin a che tha tlat a, Pathian nen hian lawm thusawi tur tam tak a awm a ni. Tin, kan inkap leh ngei pawhin rin thep a ni a. Pathian kuta kan inkawltir kha pawimawh a nia ka ti a. Sate hian.